lal fanu Rengpuii.Hnamchawm pasaltha Lianruma Bung som pariatna zan po arein khomipui te po anmure thap to maya Lianruma chuan alampana mi pakhat local chu lo en rengin tunge ani chu a hre thei mai lo ma se chu pa chuan ron kal ngai zelin Lianrum keima thuama zoi sap chuan han ti a Lianruma po chu a thodeu hwai mai I phuarna hi ka han phel masapho tange o ti chuan apya dewa son lova birula lal fanu chu ka han hruai chhuak ange Lianruma bula chuan a han ti a Lianruma po chu lal inpia ko pangchak lama chuan a biru a thuama po chu fim khur le thom dim tak mai chuan lal in lama alu chhauta tham thama Lianruma chuan adin na atangin alo thlir renga reivak lo hnuwa chuan thuama le lal fanu chu thom dim le fim khur zetin hanon inzui deta Lianruma po chu an hmungal thuaya thuama chuan ma hruain an khokot chhuwa thleng chuan a thla a kongchin a hriat ang te chu a han hrila a silai pahnih an lak sak le a fungki a ipte pui le chempui faisa le sarep chothing a kente chu pe in thuama chuan ka zui thei si lo cheu a hetilai thleng hi ka thla ang cheu fim khur ula du sakna ka hlana cheu kal thwai ro u ati supa Lianruma chuan akuta chel mevin lom thu a hrila thuama in hmu le hun kan la nei che kang chu kan chunga I thatna hi kan the ngil to ngai lawang ti in Lianruma te chuan kongthui tak zo tur an la nei chu zo tan le turin han kal le ta a thuama khochung lama ale tur a hoilet le chia chu putar pakhat hian alo mureng chuni in putar chuan wala engthil ngei ti tak mai le ti in makti hmel zet chuan thuama chu a ena thuama chuan kapu a han ti sap ringota putar chuan khatiang thil ti du tura kalo ngai lo chi asin a han ti thop le sata thuama chuan kapu idu chuan engkim I hmu le I hriat angkha kan lal hne na I thlen theyang ke chuan anin mangai na thiang hlim takha ka za sakin po then ka du lawani a han ti vot raya putar chuan thuama idang lam me kani khatiang thil ti du tura khan ka ngai lo chi asin I thil thati awang khan khwa wang te pon malan som molang che kalla vamu to khai midang te rew hian an lo hria ange ti in putar chuan an inalu san ta daya thuama po chu khochung lama ledle ngalnal nalin lal in zone a thlen phei don chuan an lalpa tongri a hreta tlat mai khonge lal suak chinga fanu kha atita tuar maya thuama chu biru ngal thuain an lalpa thin rim au thom awang chuan khochunga tlangwal om chun zolbu karyak te chu rang taka thovin lal tual zol lama an thlan khom ngala thuama po chu chung tlangwal ho chu fin ngal thuain ama berber chuan khonge Lianruma ti thatin lal in lama chuan a han tlan chho ngal wata lalpa Lianruma po omlo a han ti zui zwa lalpa chuan tuna zui ngal ro urang takin a han ti zui le thata thuama chuan me cher siamin ma a hruai ngala Lianruma te khan thui tak an la thleng man lawang ti po sherengin adu na lama chuan khochunga tlangwal om te chu a hruai koya an khon bol upafa ani si a athu an zom lo ngam lo heti lama hian an hnu ka hmu tia a ko na lama chuan an kal ve zel maya thuama la chuan Lianruma te chu an hmu le thu tang ti a hlau si thom dim lo bak sak chuan a kal moka tlangwal ho kya nga la chuan Lianruma ka phuarna kha nget takani tal chwa mai chi ani lo aru ka lo chwa in om chiang ani kan lal hne na khan engma ka soipun lundu lo mai ani khati in tlangwal ho chu a han haulet kha a tlangwal ho la chuan dek po antingam si lo thuama vek chuan an thleng hla to via wang ka pe to lo kan phato chuang lawang ta hiani thu ang kan lal hne na in soi chuan shero in zinga tu emober khan Lianruma te kha an tlan chhuanan in pui ti ka chiang ngat mai kan lal hne na ka thlen vai chuan in vai khan in tuar vek don ani ti in tlangwal ho chu amel khuya tlangwal ho la chuan thuama chu a in thlak dang lam reng ti an sheder si lo
Thuama misual ti a minglem an phua sakhial kha ani ve reng boka thuama ero chu aruk tak chuan anui deura ra a ma se Lianruma te chu angai to akhop mai an mani zong reng rengin mitam tak an phe swau don ti chu a hretlang ve vek bok si a Lianruma le lal fanu chu thui tok fang an kal hnu chuan Lianruma chu an ding deuh wangwanga ana ka ngen mulu na chu a thip deuh zar mai lal fanu chuan u Lianrum anaviawem ni khoinge kalo en chin te ang ti in Lianruma hliam chu a han en saka an tlan chhiat na lama khan thisen alo chuak le alo ni a ngen mu ero tang lovin a ver tlang hokani lal fanu chuan Lianruma chempui chu lalokin apuan bi tlang chu thui tak a han zai thler ko ka Lianruma hliam chu tuam sakin tikha chuan thi chuak le turpo aveng ve deuh ma na an ti zui sapa Lianruma chuan lal fanu kut chu a han vuan wangwanga thuama chu omlo se kan chan chuan mai an chan pu atluk hau lawang ti in kalzai an rel le ta a lal fanu po chuan amak ka ti in ka ham hai lutuka engtin nge mo thuama chu a om zui zel ta kang le an che chuak em lawang chu mo a han ti a Lianruma chuan dikna chan tu te chu an ding chuak thin a han ti supa ti chuan kong tluang pa ngai pu a kal lovin thuaman kong chin le a him chin nia a soilama chuan an kal ta zela a kong ko mu lam chu a cheng che khop maya ma se antan kong him berani mau mai si kham sang tak tak te chu lon liam ve zelin a chang le a chuk zong te a kham chu zo thlak angaya an che swal le lek thin ango chu adur tha in tlo zen lawani ti po chu a hriat le a Lianruma chuan an kal so zok po ringin mei cher siama thim hnuaya kal ngar ai chuan kal so zok tak chu an ni mei cher chi engin chol lawa kal tangat ngat chu an thleng hla ve to hle ani an mei cher kenin a en phak china chuan sapui pu an ron lang le zut thina sapui thom ni nge ya an hriat pakhat phei chuan an mei cher kenin a en phak lo china chuan thom nei na zui reng maya lal fanu chuan a hlawani ti hriat takin Lianruma chu anek le deuh tal thina Lianruma chuan sapui kan ti te hi chuan mihring te hi an beingot ngai lo sapui tar to le hliam tuar chin te hian an ril tram in hnang fak nan mihring te hi an be mai thina chuti ani lo chuan chet kan tho masa te ani ngot lo zongin engtin ma min ti lowang chutiang zelin ram sadang po kan kapa kan tok masa ani lo chuan engtin min ti ngot ngai bik lo savome ro hi chu an a dewa mihring te hi min be ngot zela ati lai chuan an ma chuan savom lian le hrol zet mai savom puitling to sum nga zet mai chu aron lang hlol maya lal fanu chu Lianruma hnunga chuan biru vatin Lianruma ero chuan savom chu ka mai in ringin alotin ngal wanga savomin mishinga muthut chu thinrim in sho saku kukin Lianruma te lam chu apan chuta an inkara hlam ni or chau a to ang ti a chuan Lianruman asilai ching a me perma chia si in an ma ni zuya thom nei reng tu sapui chu aron zuang chuak thuta savom chu aron zuana savom nen chuan kong thlang lama an lum thlatarum ruma Lianruma le lal fanu chuan an lum thlak na zona tanga thlirin mu ero an mu phalo an inswal thom ero churing takani Lianruma chuan heng ramsa te po hi min veng him turin khwanun arwat ani don hi ti in kalzai an rel le ta a lo fing ni zet an kal le hnu chuan sapui thom bok kha shele in an me cher kenin a en phak lo chin sia chuan thom nein azui le char maya Lianruma chuan keya zankhwa in min veng him don emni chol ha dam ve to ta che ti in sapui chu a han be bora sapui po chuan chon let ve ni om shimin a huk dum mai lal fanu chuan mak atina samaya nang hi lasi izol ani lo mo ti in Lianruma chu azota Lianruma ero chu anui ringot khwa wang le lasi ten kan pani in min veng ani hi a han tiliam ve puata sapui ro chuan azui char thawa kolpo a engta leilung po chu alang chiang ta kher mai an kalnongo chung chu an han enkwal vela ngodur khup le cha tak chu ani an kalnango chu ashing moi na thiang ku ka
kolani chuak chuan thingna te chu a chhun de sep sepa chungleng sawa te po in an zai mawi ber ni lo hlau ang hrimin mani hramdan ang thevin mawi takin an hram lau hloma hnuai lama chawzong thin te po chuan ni thar du om tak lo chuak chu chenin Lianruma te pia loka te chuan an ron in lar zut reng mai chung lai ram chu fan ngai lo le daidar ngai lo ani zia chu chung ram sa ngam taka tla te chuan ati chiang em ani Lianruma chuan chung ram sa ka pol sam tak tur te chu kap du bik lovin lal fanu nen chuan mu nom ti takin an en liam ve mai boka chuti lai chuan zan lama an ma ni veng tu sapui chu Lianruma te ma a chuan aron pen chuak zal zala sakei nal le moi dang lam takani chu sakei chu avar vek ania amit meng te chu a hring ngal mai lal fanu po chuan hlau ena po en to bik lovin Lianruma nen chuan ding mevin an ena sakei moi le danglam takani an tirwal thota chu sakei chu an ma taka dingin Lianruma te chu a en ringa Lianruma chuan sakei moi takini nizan kong tluana min ve na wang po in kan lom hle mai a hanti a ti chuan Lianruma te po chu in ngatin tuk chuan an rel soka an chet tlat lai vel te po chuan sakei var chu an kyanga abok ve renga ram sadang po chu an ron lang le zut thin Lianruma chuan chulai mun moi tak hringfa te po ina an daidar ngai lo zia ti hriat reng chu engtin nge thuama chuan a hriata kalna tura a ko hmu chat theile ti te chu ngai to in thuama khan la si thian aneyanga an omna lai ngo chu la si te mun puyani hial te a ring rum mai ti chuan tuk chuan te ein an ei lai chuan an ma a an thil mu chuan an chobar lai po a chol tir mak mai Lianruma le lal fanu chuan makti le ka ho chuan an en renga an ma ading chu sajuk ni nge in an hre ma se a chala tak chuan ki khat chau nein zum tak mai ani a ki chhip zum laia chuan eng thile moni hi arong po chu sajuk rong anglo takin avar ve vek boka chu an ram samu po chuan ngun em hian Lianruma te chu a en ve vo chu sajuk ki khat chau nei chuan Lianruma te chu panhnai chatin an thil mu awang chuan chelo chang lovin an thutop mai an ma a chuan dingin sakei var chuan sazuki a thil mum bial chu a se thla a Lianruma ma a chuan ada a abo nangaya chuan abok le mai boka chuta sazuki khat nei chu a tong chuak tareu mai damdoi ani kha I hliama khan hnoila adam nga lang ti in sazuki khat nei chu a in hera akal liam le tadai maya Lianruma te pahnih chu an thil mu awang chuan tong le na chang po shelavin sazuki khat nei kalna lam chu an thlir zui vongvonga akal liam hnu po chuan akalna lam chu hoi phei rengin kha zet chu Lianruma chuan a han ti chuak lola lal fanu po chuan sazuki khat nei lauti ve in sakei var an han ti rual le thota angai na shelo tak chuan anin endun hau mai Lianruma chuan thil mum bial chu a han chara anem vekani hi an a han ti le deuh topa lal fanu po chuan khoi ve chinin Lianruma hliama chuan a han hnoya mak tak main Lianruma hliam chu chople chilin a hil ngal duak mai ma se chu thil mum bial Lianruma hliama an hnoi ban zong chu engtik lai nge abo po an shelo Lianruma chuan keya hei khoilai mun nge ni ngai nangla chu iwar ang veka ti in sakei var chu an endun ho a sakei var po chuan lo enlet ve vavin chan na ero andong lem lo Lianruma chuan lal fanu kut chu chel sakin lal fanu rengpui mi ta tak chuan chiang takin a han ena lal fanu po chuan Lianruma chu angai la tok te a mel vera anin Lianruma chuan alama a han potnai sawa nai set sota in endunin akut ding lama lal fanu khabe adom sakin akut velam chuan chotlang lian tok tak mai chu lal fanu ka a chuan a hno thut maya lal fanu chuan Lianrum miswal pa ti in Lianruma nui vak lai chu chotlang lian tok chu Lianruma ka a hno sak ve a an pahnih chuan an nui dun ta tlora
lamzawl khawlama ve thung chuan lalsuak chinga thinrim lutuk le ni engemaw zat a liam hnu pawh a Lianruma le lalfanu an laman theilo chu a thinrim lutuk chu a insawh tawh mai a lalnu chuan lalpa Lianruma te chu thatakin ko hawla an in koprem tih sak mai ro hetiang reng chuan kan fanu nun na pawh kan chan lawang tih tu nge soi thei a han ti dam dapa lalsuak chinga ero chu a thu soi hria angpon alang lo upalian hora la chuan Lianruma dam ve chung zong engma hi angai angina omle thei to lawang Lianruma mi zelo ten omzia hi atel lovin khale chen kharo ilorel to a an ron pe ma changchia hian buaina kan phachon reng ani hi an nu fa hi lo pem lo se zong kan pasal tha sai ka pa po kha ala thi hau lawang ti in on dang nei ran chuan a han tong chua ka a ai na pha pui upathera po lo tong ve zatin ni chia e mole pasal tha sang amakha Lianruma wanga kan khwa alokal ani a tu lo puya kan khotlang wale kan pasal tha sai ka panun na hlutak kan chan ta ani kha keizong kan upashil khuma hi azai do thei katingot mai ti pa in upashil khuma chu an mi chir rala upashil khuma ero chuan engma soilo ngoi takro ithil ti ten om tak khachiang takin kalaman chuak nge yang che upather nang po pishangi le pichumi te bo chung changa ilo inrol ve ani zongin ina sabik lo to pangle atiril ru rawa lalsuak chinga chuding chuak luain keima nge hian ka zong don ani ka fanu le Lianruma te chu ka ko ho don dam taka khwa karon shwai then le ma zong kalal nu hian khwa hi lo enkol sela upalian ngorale upashil khu mate minzui turin zuin buat sai ula tlangwal panga han thlang chuak nga lang cheu kot chua in nga khom kan ti mai donia ati chuak ta hlol maya upalian ngora chuan ma selalpa ati man chau ti in karon lo che ka thupe kani chu lalpa chuan a han tiram le maka upalian ngora chu atong chun zom ngam talo ngoi reng chuan a chuak zal zala upashil khu mangai ero a thazan lo chuti te thuta annal swak chinga na ril ru thak chu tumdanga nei ani chu a ring het bur mai ma se thatho me zet chuan olelalpa ka zu in siamanga thangwal ho po keima in karon thlang chuak nga lange ti in lal ina tang chuan a chuak ve boka lalnu chuai lowi chuan a pasal ri ruput mang shelek lo chuan loma wangin a pasal chu akwa ta chuk chuka lal ina upala om hote chu an lo khi tho mai lal swak chinga chuan mei che ho takhi chu o in ti to na lama hi chuan in na save bar theisia ati a lalnu chuan kalom e mani khonge lalpa zu pui hi han khon te un ti in rap chunga lalpa zu chu a han bana upa ho ma a chuan a han chopa lalnu mel chu a hlim sia mai lal swak chinga chuan tumdanga nei ti shehlom hek lo le ma se lalnu chuai lawi chuan ma se vorapa naktuk lama inkal mai do nemni hei khwa atlai lam to si a aloti a lalpa ero chuan nilove voranu kankal ngalang tuna po thui tak an thleng to onge yanga kan phak wat an ngai zo kani kamamo tur ang kha lo en fella ifanu le Lianruma chu him takin karon shwai thlengang a hanti chuara lal swak chinga chuan ka kuta ka fanu him takin phot sela Lianrum nangero chu tu man an chan thei to lawang che atiril ru thung si chuta lal swak chinga vek chuan ngai thatak khan lo omla dam takin khwa a karon lu puyang a hanti le supa Lianruma le lalfanu po chu an omnangot nuaya chuan mei pui chepin an mei pui che hnungpuak ar chung chuan an thu on diaya lalfanu chu ati ti siam renga Lianruma ero chu a in ngai tua buai khop mai engtia renge hetia tlan chereng reng hian an nunan mandon pasal tha dai lovate khwa chu him takin thleng thei po ni se tu kholal nge an belanga pasal tha dai lova chung te chuan an fapa boral thuwa chuan lung oi lovin mo phur tua riak an lo ngai lawang ti po hriat vani su anu le anu shangi bo thu ala upalian hora chu an ring hlel mek ania engtin nge chung zong chu a chin chhuakin a chui theyang angai to na chu a bai tak zeta lalfanu chuan
chu eng thawm nge ati tak hluta chuan Lianruma pawh chu a suang tuahna khawvel ata chu a harh chhuak thuta thawm hriat chian tum chuan a benga han chhi ve kara mahse thawm chu a re le dai loi si engma ani lo chu zan rei to si a mutzai re lang o ti ida tho ngala changel na chu sat sok sokin meipui an to a hluah na bula chuan a han pha a lalfanu chu muturin a han ti a lalfanu pawh chu Lianruma thusoi oi takin amu ve mai boka Lianruma chuan meipui chu vurbel chevin meipui bula thutpa chuan silai pahnih chu a en thuak thuaka a han chul hnum boka a silai zen chu changel na abunin meipui an che in a em phak chin awma chuan ada a chuta a chempui chu phorh le in a han tuai le thuak thuak boka chuta tho hluain lalfanu chuan Lianruma che tlavel chu ngun zetin alo en renga a thla amuang tok boka niang le lam hoin a ching ta suar suara Lianruma chuan thingchang kutzung pahnih belbom tia tur vel chu fom khom chevin a hmor le lam cheu chu a han sui zuma a sui zum sa zong chu meya chuan a hliau le veka lungpui chunga chuan a han tat le hriau hriawa ti chuan ramhrui pakhat chu a han chat moka sin angreng takin ramhrui chu alaya a phela a thingchang fom zinga pakhat chu a han kwai kul zuka a hmor ton tona chuan ramhrui chu sui ton tonin a thingchang sui zum pakhat chu ala a chu a thil siama chuan a han me bela a han tin wangwanga a thal chu a thla ta chuta alu chu budeu ngat ngatin meipui chu a han tu al le hlua zingkhwa alo wara Lianruma a har meu chuan zan masalama an ria na hmun kha ani to lovani ti hrengalin a bang bo ve hle maya a silai ni na in ring ngal atin a han hoi kwal ngal that thata chulai hmuna chuan engtia omnge an ni la a Chhiartu heklo ma se chulai hmun chu chuama te hovin an khopan tura an shwaina konglamani ti ero a Chhiartu lalfanu po amu hillai chu tho chuak ve to in an omna lai chu alo dang ta vek si makti takin an in endun he ho ringot mayani chuta Lianruma zok chuan engpo ni se ni zan lama kan chome le cho hi tilum zetila tuk chuan bar masa ila kan kal le ngal mai donia ti in a han che ngal zung zunga lalfanu po chu cheve ngalin tuk chuan an bar zo chuan an kal le ta nak naka chuti mek lai chuan kang mun kholal ina chuan an lal chung kwa le upaho chu kim taka thu in pi chu mi chu thla na tongkam nen du sakna tin reng an hlana lalnu sai ji ki chu a chap deuh par mai lal rivunga chuan katlangwal som zet te nen ka fapa hovin an thla angche him takin in khwa I thlenganga damtin kan om chuan I fapa nen po in la ron zin le ang chu in ron pem du ani po in kalom na asang hlei hlei ani mai a han ti dam dapa chuta a fapalam chu a han hoin ka fapa tuang takin kal ula ka thu cha che kha sherengam che o ti to u kal zai rel to u dam tenin lo ho le nge donia lalpa rivunga chuan a han ti chun zom le zata lal in chunga mi te chu in chibai kwal sap sapin pi chu mi po a hlimani an khwa lam zol khwa thlen hlan anga klelin a fapa chu mu hlan anga klel berani a fapa in a mu huna engtin nge a omang a lom tur zia te swang to achungin ama chuan alo noi le var china ka fapa Lianrum ilo dam cha ang tiro inu kalo ho me kanya ama sha tham lek chuan a phun sap sapa ama tha tu lal fapa le tlangwal te po chuan pi chu mi te nu fa dam taka an in mu le the chu an du tak zetani Lianruma le lalfanu po kal zelin engtiklai ponan ma ni zong tu te ma chon thei reng an ni awangin an film khur hle a maktak mai chu lasi te khopui an fana tangkhan engram sahlau omma tong to lovin tluang takin kurung luinar po chu an thleng ta der mai kurung luinar kama chuan thu chol zetin khwa atlai lam to nen chulai munaria chu arem chang berin an hria a zanria tur po bat sa ngalin Lianruma chuan zan lama meipui chena tur thingro te afom ngala lalfanu po chu a thei to ka chuan a tangkai ve khop mai
pasaltha dai lova khan an kalna tur chin kha asoi thuak mana ma se akong sheber tur la chu an kianga a omve to silo lalvunga khwa chu helna a omem helna omtate rengpo ni se kong chinan she thui viau silo nge lalvunga khochung paltang an ngai jok don lalvunga chuan an chanchin lo sheve nge to om si a ti te chu Lianruma chuan angai twa neu zanria an e kham hnu chuan khwa ala thim cha shan lo boka Lianruma chuan athal siam chuka dan te zirin lalfanu po chuan Lianruma chetla vel chu mu nuam ti zetin alo thlira Lianruma chuan Rengpuii.Bung ve chin du em ti in a han zota lalfanu po chu phur zetin ading chuak ngala ka ve chinila ti in Lianruma lama chuan kal hnaya Lianruma chuan atin zon dan tur te chu Chhangte vashilin avon dan tur te chu ashila lalfanu Rengpuii po chuan a han tin ve wanga athal fang chu athla ta ake zona chuan atlatup mai an nui dun chia chia lalfanu chuan ka kable don alati sau sawa achang phei chuan athal jok te chu atitla thul an nui dun ngat mai ti ti phungleng dang nui za thlak tak tak te soika in an hlim dun tak zetani meipuyan che chu nungpuakin an malam hun shelek lo chuan du thu sam tu nin an ti siam ringa sakei varte sajuk ki khat chau nei te mishing chong tak te kha soikai zelin makan ti zia thu chu an la soibang theilo ani an mani zui le zong reng tu kara chuan hlau thon na nen an thil ton to te ngai to aletin makti na in an khat bok si an pahni a chim buai tu an om lo nen an hlim dun rupian loi bok si a atu khwa avar le hnu chuan zan lama an ei rong bol sa chubar hongin kalzai an rel le ta a lalvunga khwa chu paltanga nga yang nge helna om po ni se akal dan tur an sheder si lo khochung chulu a aruk thei ang bera khwa chulu chu anga imel hle mai Lianruma te chu kalmop mopin an din mun der thon zia shema se an dam khochwa nan an bei chawa ni po chu awan lai zolta Lianruma chuan thom sha in handing data Lianrum keima ni thangki mate ti ri a sha chuan a thode huai mai thangki mate chian za hole tlangwal an la chiat ngai po ni lo chu an lo lang sapa Lianruma chuan thangkim a han ti zui sapa thangki ma chuan engma hlau thon tur om lo lalvunga khotlangwal ti an ni hi lalvunga kyanga engkim ka soya lalvunga chuan Lianruma te chu in mu huna ka hnena lo shwai ro u keiman ka lo humangi ati a in thlen chin ka shebok si lo ti hian lalvunga khwa atangin nangma ni zong turin kan lo thok chuak le ani hi a han ti zunga zaliana po chuan e khai kha in cha amolal fanu alo ti ve a rolo apo chuan zep thu a cheng lo nungdama mu che upo kan in be se chia to hleine lal swak chinga la in helai kho che vela zong lamkal atir mau mai si in mel kan mule thei chu alom om tak zetani alo ti ve bora ti chuan lalvunga khwa lu tur chuan an in zui ta thlia hloma bung som pariat na atop ta e